Tlirtute chibele vekule holetun truma chuan Japanese film munom set mai The Machine Guard ti kumsang ni pariata anti chu chu kan thlir ho vele donani a film rap thak do wangin ti blar le khu chin po kan nei nual dona milo hre thiam donia mi nan lo ti to nge ti to lo po kan thre chiang lova khongaya an lo ti to ni poimin enzo sakram turin ni khongai na ka nge ne high school no pang train khat hian mi panau pang pakhat chu an lo ti du ta meka alu chunga chuan apple da sakin chemte chuan inthem thiam nan an mangvela chupa chu na hlau hle chuti lai chuan meiche pakhat emi an ti chu an lampan chu na ron kala mi ti du da tu te chu ti to lo turin na ron khapa an ni ho chuan an entrap mai chu mi te chuan tunge ani an zo chuan ani chuan a u nau pa ne na thlan lak dun chu ha muwa a u nau pa yu chu ha boral to ni tuna mi ti du da tu te hian ani chu an ti du da na lama an that pal hlau mai chu mi te chuan mi chak lo zok te han deu so vel chu nuam riu in an hria an zingan ho tu ber chuan emi chu zirlai han pek hlak ka tuma chemte chuan emi chu han vom matuma chuti lai chuan aban chu emi chuan fawa mang chuan alo tan sak mak mai chuti an ho tu pa ber ban bung ta chu midang te chu an bui zowa an hlau thong e bema tlan chiat an tum lai chuan emi chuan aban le lam bung chu haron muwa chuti ani wang chuan an ni ho chuan ol sam te in an he thei mai an ringa emi be tur chuan rin puat sa tran ta ni chemte chuan aron vuma emi chuan lo bumin a machine gun a lai chu haron la chuka chu ho chu silai chuan a phu ta hek maya ani ho chu an zuang lam na sakher mai chulai mura chuan an thita diela chu mi te a tha vek nuwa chuan an ti du da palama chuan a pheya ma se chu pa chuan emi chu tual that tunun rong takemotin a hlau ema wang chuan big po belovin atlan chit santa zokani emi chu tunge moni chia le tharuk liam ta lo langa emi chuan a thian nu nen basketball an lo practice meka a thian nu nen chuan a hlim po an hlim hle chuti lai chuan a unau pa yu chu ron lang vea ti chuan an unau chuan in lampanin an hong dun le ta an unau chuan in kong nge em ema anin mangain anin duat thiam hle anau yu chuan emi nena chuan poisa dila video games le nara ti ni na in soi yu chuan emi nena zana a thleng sil ai a sil sakang ti atiam ta ka wang chuan emi chuan hre chung chungin poisa chu hapeta ani chuan video games le nara dilani zana lo ni chuan yu chu pona chuan chuakin poisa chu video games le na tur alo ni o zong lova yu chu a thian thaber takesi bula chuan avakal ani po chuan dot soin anu chu poisa lo dil vea ti chuan zam tak main misual hom na chuan an kalta ni ti chuan an poisa nei ang chu misual ho tu pa kimura an ti hena chuan an pea chu pa chu poisak nei lo tak mai le misual tak mai ni poisa chu a be se an latlem zui le tang hala chuti angani wang chuan iu le takesi ti chu misual te chuan an soi sa ta hrep mai chuti misual te na nasa taka han soi sak lai chuan an poisa ken angang te chu kimura chuan ala hal zui le tang hala a poisa du em wang po chu ni chung lovin an ni chu ti du ta achak em wang chuan poisa chu ha dil vel mai ni ber hian alanga poisa chu a hal zel mai ni emi le iu te chu anu le pa te han boral ma wangin an pahni chuan in khata chuan an chenga hatu zinga chuan emi chuan a breakfast du ber chu iu hena chuan a ron sim saka anu le pa te chu diklo taka punin tual thata pu an nia chung te wang chuan anu nau po chuan show man ti hle emi chuan a unau pa maya hliam te chu mu chuan eng ti ziange ti na zota a unau pa chu angai tu em trina ma se unau pa chuan a thil ton te chu a hril du hau lo maya pumpel na dangot chu ha zonga an thil soi chu soi chun zom a du lo ti hriat mai ma se u chuan a zo deuh chena wang chuan a topa a unau pa chuan midang le nai sual thu chu ha soi tang nge a a unau pa thil ton te chu emi chuan a hril hau lowa hriani sira chu angai dan chu dang deuh tur misul te chu nai to lo turin a unau pa hena chuan a hrila nui chung na in thla ta ni kimura pa chu riuji ni in misul tak mai ania an chung ko in thla chong chu yakuza chung ko ani in a fa pa po chu in suara train na sa hle an thla tu te ang boka minun ro tak ni turin a fa pa chu cher chuka ama thi sen ngai te chu a fa pa chu in tir vel thin ani
ramsang maya nundan chu an ni chuan in thla chhawng a chu tianga an pa fa an lo in training vel lai chuan an ompui pakhat chuan an ni chu ron ti buai tlat mai breakfast an duem ti na ron zota chu tian ompui nu in a ron ti buai awang chuan an thil ti chu a hlotling don lo ni anga in riji chu a thin rim em a thin rim na chu lan tir ta chumin hu reilo te a chuan kimura chuan a geng te chu a zom don ni na lang ta akal konga chuan anu chu chi baya han buk te anu po chu poisak nei lo zet mai ni in an chia lo chu halo ti hlum malo nia a chan po a ma riji le kimura te thil ti lai alo wati buai wang khani chuti lai chuan le lama chuan iu chu Takeshi te na chuan avakala mase Takeshi anu Miki chuan afapa chu iu a chu kom tu lo turin na tia a chan po iu anu le pa chu tual that tu anga pu an ni kan ti to kha tual that tu fapa nen chuan in kom lo turin afapa chu adu miawa Miki po chu te mom lem lo mi paro pang pan hi ta chuan athu soi chu mera thlakin chulai tang chuan kalsona chumin huwa chuan emi le thian nu chu pona chuan kalin basketball kheran tum le ta chu ti pona ron chu lai chuan iu le Takeshi te chu ko thlera chuan an tlan chiam mai tin ron hmuwa ma serelo te a chuan kimura le anau te ho chuan an ni chuan ron zui ngal boxi chung thil thleng chu emi chuan lo muina unau pa chuan buina tok tir ria ama ran pui tur chuan atlan ve ngal ma se an hena thlen ma chuan misual rual then kha thian ani chu han lo ti dinga chu mi te chuan pong sul tumin ol sam te an he then be sei ma se emi chu chu ti mai mai an he thei chu lo ni bi gong zong lo mai chu ti lai chuan an bi ru na hmuna kimuru lai anau te chuan Takeshi le iu te chuan lo man beta ti chuan Takeshi le iu te chu manin an laka tang chuan poisa tam to kan phut le tatlat mai anip te chu an check saka poisa pek tur pakhat ma an nei to lo ti an hre chuak le ta chita kimura chuan emi chu a han soi chevel bok nen yu chu a thin rim ta a kimura chu be le ta tum ve ta ni ma se yu ta chuan kimura me uzong han ne chi rual an si lowa ani chuan ol sam te na lo tuk thlua ti chuan an auten en chuan yu chu in sang zeta tang chuan an pai thlata ni Julai muna chuan an tilhum ta nakina chuan emi chu ron thlengin a unau pa ruang leia lore reng mai chu haron huta rilruna zet mai chuan a trapa ha khek roi mai niwa zata liam tak nuwa chuan Takeshi te in lama chuan ani chu in ti huai senin avakala Takeshi po chu an thawang chuan anu le pa te chu vanem matumani Masemiki chuan iu le emi te chu afapathi na chu na lo mo putlat maya Police te chuan an thina chu an ma ni in tilhumangin an lo puang si investigation po an kalpui mu mal lova Miki chu athin rim em awang chuan apasal suguru chuan a ron doma Takeshi chu midang tha ani thu chu hril tum te ma sela an ni chuan an oi chi box si lo athu soi chu angai pon ngai thadu lova chu wang chuan emi chu thin rim zet chuan in lama chuan a hong le ta aril ru chu ana tak zet mai anu le pa te chu tul thatu pu chau an nia ma se anu le pa te wang chuan an ni chuan tuar zel box si a unau pa bung ro te chu han en felvelin chuta chuan a unau pa thu ziek chu muta kimura geng te wanga a torna tam tak chu chulaya chuan a lo zieka emi chuan a unau pa chu pui theilo wang chuan ril runa zet mai chuan a trap ta roi mai ama ti du ta tu te hming chu ziamu mal la lo nei lowa ma se pakhat chau chu ro ziak chu rio ta chu ani atu ka chuan emi chu rio ta te na chuan a vakala an pola an ho tu pa ber hming chu zota ma se ani chuan lo chang du lovin ani chu kalsam ta dai mai iu thi na wang chuan poya ti je te chu soya rio ta pa chuan emi le afapa chu anin ngei ho lo ti hreta a unau pa thina chuan rio ta chu ai nam hnoyam ni fin fiana nei em ni tina zota iu wa thu ziek te a hmu ta ka chuan rio ta pa chuan emi chu ti hlunga tum ta ne anu pui po chuan lo pui vatin emi kut chu tel sowa chuan thlakin afapa chu zera tan mai an hlawa rio ta pa chuan emi chu ti hlunga tum lai chuan emi chuan tel sa chuan a leita anun chan himna tan emi chu chulai tang chuan atlan chuk ta ne chumi zan chuan emi chu ria ta ruma chuan a rukina luta anghonga chuan fawa chu a chuk tu arun mai an polan ho tu pa ber hming chu zo zui ngala a topa chuan a hlau thon em awangin kimura chuan a unau pa chu a tha thu rio ta chuan a soi tang nge ne a thu sila wanga lom thu soina chuan rio ta hmonga chuan a zai saka chuti lai chuan choka chuan anu chu chu min a lo buai ve hle
Thole kata lai chu ron thim thut maya karena ron en le veu chuan afa palubung chu mutane anhunga chuan emi chu ron tingin anu chu avit lumzui le boka chumin hnuwa chuan riota pa chu afa pathi sena chuna in bol tir bok ti chuan emi chu chulai tang chuna tlan chuk ta daya le lama chuan rejilan chung ko ta chuan sanri an lo kil meka an chu chum tu thar chuan suk chu kimura mal pui chunga chuan ati bopal hlau mai chu tiang chu an ngai dan chuan in zalo na top thok ni nan ria an ngai zam ngai mai lo chuta kimura nut violet chuan an chu chum tu chu akut jung trang chu tan turin ati mi mai ni atan hnuwa chuan a eitir zui le tang hala chumin hnuwa chuan kimura chu washroom lamakal turin a chuka veng tu pa chu wa muina ngong chu liam na chatak tur ti hriat le silinga chuan emi chu lo betray in ani chu ron zuana emi chuan kimura tha ma chuan apa le anu violet te chun ron lang tamaya aveng tu te chu ron kal halen an ni chuan emi chun ron be ron ta chiam chiam mai emi chuan an ni chu be le tin chumi hnu chuan kimura chu man le a ma se tha ma chi chuan apa chu roin roin ngun ham chuan banga chuan au chun bet tareng mai ni abana chuan chun be wang chuan emi chu kal som theilova chumi hnu a chuan emi chu akut le lam le lama chuan phuarin an khai kanga veng tu te chuan an va hrep hrep mai violet chuan apasal hena chulai hmuna chuan that ngal turin atia maseru ji chuan chu aina sa chu tur se du wang chuan a that du ngal ri lo emi ku chung tang zong zong chu tan sak phota chumi hnuwa chuan ati pal thil thuin akut velam pang chu tan sak le ta ne emi chuna turin a tre rong rong maya mase mi sul ho chuan ani chu an lo nui tia mai si chumin hnuwa chuan violet chuan veng tu te chu emi ti hlum tur chuan ron tira chupa chu akap kara chuan ron tlazep khang langin emi chuan akbop chuan chupa chu lo ti hluma chulai hmuna tang chuan emi chu tlan chuak thei ta ne atu jing khu lo war chuan mi sul te chuan an thian pakhat lo boral le emi tlan chuak thu chu han tha chuak ta violet chu apasal laka chuan athina ur hle hun rem changa nei laya emi a that lo chu ati sual ni na hriani emi chu chaw takin takisi tein lama chuan a kala anu le pa de chuan a harsan na chun hriat thiam the be se an dor pona chuan ni khor khelawin a tlua hani chuan ron charin in chunga chuan an da luta a hliam te chu han boi pui ngal thuaya ani po chu ha boral em love chol kareng ma zat a liam tak nuwa chuan ani po chu halo dam thale towa miki hena chuan afa pa boral chan chu a hril chiang ta ne miki chu tual that tu te tha puya chuan a soma a thlem pa boka aril ru ne nge tuma miki po chuan phubalak chu tuin an panhi chuan an training tranta miki pasal chu mechanic thiam tak mai ania emi kut le lambung ta chu ral thuam hlom taka cheratum machine gun lian zet mai chu siamin akuta chuan in vu thei turin siama chuti reife mai anin buat sai nuwa chuan miki chu misual ta in bura chuan vakalin an ni chu va en thatane riji le achung ko te chu anin luetang chuan an lo pem to ti va hre chuka tu ma chuan khoya nge an chen chuan hre to box si lo ma se miki chu riji guard te chuan ani chu an lo thli thlai renga miki la chuan eng ma chu hre bok si lo wa misual te chuan ani chu ron zuin apasal tenena thil an soi khom lai tak chuan ron beita phut mai chu misual te chu riji ron tir te chuan nia mase an ni chu an lo inzir na sa to hle sia miki le mi te chuan chu mi te chu na sa takin an beile ta akut le lama machine gun chu voin chu misul te chu akap hlum ta mi mai ani thisen chu luang na sa hlai maya chulai hmuna chuan misul tam tak chu ti hlum mani bok chutian in bei buena chuan miki pasal chu ti hlum mania emi chuan misul tam tak chu kap hluma tam tak chun tlan se boka mase pakhat chuan man thei ram chu ba chu phur betin an soisa an thil thria du te chuan zot boka chupa chu huneu ma zat an soi sak nuwa chuan riuji te chung kom na thar chuan thre chuk thei ta nei chulai hmuna chuan vakarin misul pa po chun thruaya misul te chu va bei phutan tuma ma se riuji mi le sa te chu an lo in ral ring reng to mai thom no cha zet mai chu lo hain an ni chun lo ma chona chu mi te chu miki le mi te chuan ol sam te in an da thra thei mai an man ru te chu an manga chu misul te chuan thal phok mai nei chumin hua chuan riuji chu ron kalin aral thuam mang chuan emi le miki chu ron beya emi chu ka hluma tuma
emi chuti lumtum ma sela miki churoin rolin riuji chu aron tloa ma se akeding lama chuan miki chuan liam na zet mai chu tor pha ta ne na tuarin arak chula chuti lai chuan emi chu ron pan ngal ma se miki chu beidong mai chi ni hau lo mai emi chu fui sau sauin phuba langai tur chu na tia ti chuan miki thuron ang chuan emi chu ron kalin riuji chu ron ma chon le ta ne miki chu liam tura ale reng lai chuan riuji mi le sa pakhat chuan ani chu ron pe le shrama miki chuan a ke chu a man le thei to silo wang chuan ti dan turangai tua chupa chu hnelo hle mai boxi a ke a chuan chain so chu voin chupa chu a ti hlum le thei ta ne ma se ani po chuan thi sen a hlo hnem em mai sia chulai hmuna chuan anun na chu a thla ta chuti lai chuan le lama chuan emi le riuji te chu han lo in sual ve mek boka emi chuan riuji chu a silai chuan kapin chulai hmuna chuan riuji chu a boral ta ne chutia riuji a tha zo nuwa chuan a unau pa that tu chu zon mu le atuma chumi ma chuan miki hena chuan ron le phot mai alam trang nei chun po chu a boral ta ni ti ria chuan a ril ruan na hle a asilai chu da thlain chainsaw chu alek vele ta thung in chua chun ron lutin kumura chu ron zonga ma se violet chu lo omin ani chuan violet chu be zui ngal ma se chainsaw chuan violet chu atina thei reng lo mai violet chu na korahan phel chu na bra chu thira siam lo nia chu wang chuan chainsaw chuan ani chu atina thei reng lo mai hi lo ni chuta emi chu queen thi sen tam tak chu emi taksa tang chu ron chuaka abra thira siam chu a vir thei reng mai hi lo ni ma se mi chu tal chukin ani chu be le thei shama violet chu natura chuata lo le lai chuan kimura churon kalin anu natur churon tran puya ma se lai churon thimin emi chuan kimura hong chu tan sak ta ne violet lupo chu a tan sak ve te poka tuna chuan aduang ngein phuba chu la thei ta movie top dona chuan iwa tharau nena chuan engkim chu top ta ti hrila iwa tharau chu apia chuan loading in kutaron benga ti chuan movie chu top ta ni thletu te hatop thlelo thlir zo wain kaloma lo damula lo selula film dan nen mule thui kan tum donia